ram ria zirtir tu bai sang te khiang te September ni som pariat sang kha jakwa somkwa pakhat mi khuwa zirtir tu na thoka mel thri tha le thlen in po nei lo ta chu ka thlen ni chuan in lu tur zongin ka vir buaya ramri bul mai chakma le tui ku kho na hmun te ania wang chuan chung te pon min ngai tu hle maya she ber mai chu mani mi zo pui mu tur an mia lo chu ani mizo tonga ro rin ai takin an lo thiam phiana ei du zong hriat du zong le kan nun phung hrim chu ain person em veka chung kar han tal vel chu thil nuam takani lem lo Christian anom lawa sa khomu mal nei lo le poisak nei wak lawan ni na ta chuan hole mai tu na min siam rum mai khomora in top bera chuan in ram ve to tak achung di abang dap le mawa sak on bei bui to tak chu min ko mwa nei tu mumal po an lawani me tlai lam thim theta kan suan lu ta han en reng po chuan kum tam lu alum lawani ti chu a hriat hle ani atuk pum chu kain le bulvel te buai puinan hun ka manga zana chuan an kho ho tu te ina kaleng kuala an thumin cha tam ber chu midang buaina in rol lo tu ti ani ka hna ka tran ni tur po ni thum chena dang ta a chu mi chung chuan khuwa te chu fangin an kho sak zia le nun phung te chu ka thei angin ka zir ve a ka leng kwal na lama chuan thian thar fel deuh mai le mizo tong thiam deuh mai hi ka tong thar boka a hming chu lian nol ani ka hna ka tana tang po in thathum don chu aliam ve ta reng mai thlen tir ai ngot chuan ka tlang nel ve ta dewa tin thian ka nei ta bok nen nuam po ka ti phiana tlangwal mel hoi har le sarkar puizem zen na chu an nula te pon hai bik lo le ka thom na suk le tui choi thleng chuan min ol ta vek bok nen cham hlen mai te po ka du ril rum thin ma se bor lai tuan lo om ta ka chuan an tlangwal te mi te lo kham deuh nge ni chian panola pon min hril ru ta fo mai soitak angin ma ni khwa lo ni le nampui te kara cheng ta lo chu fim kurangai thin reng ani September ni som pariat chandar riat vel ni ta in ka hria konzola chun mi pui chu an ri luya tun lai angin karen te la ve hek lo le mei cher nen chuan an ji huta man mo tak chuan chu lam chu ka pan phei ve ta a engen engen en mutur po chuan mi pui paltlang mai chu har sa takani theilo chuan ka nok phei zela ka thilwa mu chuan min varap tak em ka dam chung zong hian khatiang thil rap thlak kal mule ngai lo mi puila chuan eng thil ma tian tum reng si lo an thlir thupa mu nom thlir chuan an thlir ni berin ka hria akut le ke vel chu mei kan ani ti ala chiangin akang pil duai maya alua tang chuan thi sen a luang ngoi boka a mel la chu mu tlak reng om lo amit veilam chu avung duk chura a hnar le ka atang te chuan thi sen chu aluang chuak boka adar ding lam chu champui sa ang mai na thler duwa ya aportur boka ana tur le hlau rak taplom lom chuan tu lai nat le khongai ma a lo ka uak tura ani thei ngangin ka hreta lo chu nu chan tuma zuan lu ka tum lai chuan thian panolan min lo ko beta tal chua min ko nget sawa ka chaw ta dewa thu sop nuai chung le mit tuinen chuan chu nu apasalin uireya apu awanga an soi sak chu ka thlir tarenga achem pui chuan a rem lai chuan asa chora thi sen chu achik zuai boka a trelom loma ngai thla ka van hre ngai em a ban te chu asa chora a ban ding lam phei chu abung lo chau tamai a vun chuan a o dera ama po chuan mule mala nei talo a ngonga chuan satin alu chu asat bunga chila chak khuma ti chuan mi pui chuan an tin son ta a lian nol chuan puanina khua ka in lama chuan kan pheisan ve ta a ka thin rim in se ru tau chu hrathiamin lian nol chuan thil om dan chu asoi ta a khanu khan a pasal le angai zong uirela yamana a pasalin a soi chuale mual phawa hlawa wangin ti khan uirea apu le tani kha tiang thil nu pain kar anga phei kha chuan tu ma kanin rol ngai lo mi pui khan an chil hlum ve mai chaka hlawa wangin ti khan ka chel bet ta che ani ila hrelawani chuan kan hnam le sa khuana hi chuan meichia hi kan da hniam em a
khát tiếng thil khá thèng về phâu rèn anh các ngày tua na chuan thil dang reng aleng lo khá nu na tua trap hom khá cả bên ngã cham renga mu mang lama ka mang phana zan po ka mu tha thei lo hialani atu ka chuan a ruang chulia an paya tu man eng thil ma an soi chun zom reng lo ka thil mule hriat chuan kar tam fe chumin thongin zan tam ka mu hil thei lowa choi po tui tak thei lo ma se huna kal liama zoi in kei po ka zia om le ta ani kum to palo thlen chuan chol mangin ai zol lama ka hoa chung te pon min lo ngai der ve viawa kum top chol po chulim tak le kham lo tak chuan ka mang liama January thatop lama kan hatan tur chuan ka kal le ta a huna liama nalama ka lo boi ve bok nen kum kalta thil thang rap thak po chuan ril rual lu man meu lo ani ber mai ma se September thla kan kai chho meu chuan thil dang lam ta thasik bul kan trana khwa po avatin boruak po athiang har maya boruak nam hun lai berni ti la kan sei sual kher lawang ma se ni dang ang tlat lo thasik kan mang tran chu anti dan phung nge ni ka hrebik lo le mi pui chuan tom im tlata khwa po chutlai lam ni atlak fel chuan are tloka kholai leng han mu tur po an khat phar mai lian nol chu thil om dan ka zot ta a lian nol chuan kar masa September ni som panga inrin ni zan khan veng thlang tlangwal kholai leng chuan thil rap thak takan tonga mi pon chuak ngam lo ani konzol lama an nula rim holam zandar ko vela solai konzol bung bula son mei che pakhat hi alo trapa ai ni hlopa tlangwal hawin thilom zia zo toma anwapan nai chu mei che satli alo ni ozong lo mai le thim tham zinga mei chher ne na anwapan nai chu nu chuan aban hi alo khel nuapa a mel te la chu mi hring mel ani ozong lo amit te chu apuar pong ula mengsen room boka angong te la chu chempui sa hrep ang mai hian a porter tura thisen chu achik zuaya amal pui chon le atak samun tin reng chu achik nuk maya thisen chuan abol nuanga chutia hlau thlabar an thlir lai chuan chu thil chuan ama ban ei lai chuan a vom ta a an hlau mang ang chu kan ina an ron tlan lu ta kan ina an riak tongot mayani atia athil sai chuan ni kuma thil thleng min hriat che ter ngal vata thil om dan chu ka hrathiam ngal maya chu thil thleng chu fia ka du tatlat mai thian panol chu ka som ta a ma se lo du lo na samai som chua thei ani tak lawa chuan ma nia fia chu ka tum fana khanu thi zan September ni som pariat zan kha katin zona kain buat sai ve ta a khuwa chu aral khela chempui la silaya be chian ni silo kan nalama po rilru ka pelhei theilo ka rilru chuan eng emo ka suang tua hlau ru viau mai la ti ngai ka du na chuan ka hlau na chu hne bo zawa ka thil tumpo zan khat che na kar dan ta September ni som pariat zandar sari arek chuan konzol lam chu ka pan ta a are hian are tlok ani ber mai thereng le chiri sham nau kara chuan thlifim vothar mai hi atle hewa ka mei chhar chuan ka ma fit som ni vel thleng chuan a en pha a thla eng rei ri hnuaya chuan engemaw thil thlen bei sei takin konzol sir lama chuan kamit mei tarana mi hring veivak reng mu tur an om hau lo thla eng ruina chun bung zungkara chuan dar kar chan ve don chuka thuta a ma se eng thil ma thleng a om lo tlat mi te thil mu le sei chu an mu sual mai ani ang a ti rel rupu chung chuan hon zai ka rel ta a chutia ka thut mun ka tho san rual che chuan ral hlataka chuan si hal hi a u ruwa ka om na bung kung chu thlina takina soi hrep ang main ari ta sung maya boruak in mung chuan ka hmul thi an kai tho sunga ka khur ta der mai le ka huai sen na zong som khoma han lo ka tum pau le ka tiril chu a khur zual zel boxi ka in lam pan tum chuan thom dim takin ka pe na pen ni vel ka pen man chawang tia chuan ka lu chu thil hu hian a ron far kawa ka han en chian nak chuan thisen nge yani ka ding chota khoi tanga lo far nge ti ka hra chiang si ka hoi chho don nge don lo
ka huai sen na zong nen ka chunglam kan hoi chho chu ka zon bung zara chuan khanu a pasalina sei sak lum ngei kha a letling zong in lawin khaya asam chu atla nuanga asam ta nuang kara tang chuan minlon mel takur maile ka chelok theilo ka mitpo ka khap theilo ka pum chuan ka khura lau chung chuan tlan vak ka tuma kain siam rema ka tlan ta thut maya ma se bung zung ka pala ka bok khup thlor maya ka mei cherla ka hnung lama ka thlau zui ka mei cherlak tuma ka let le chia chu khanu kha thing zara tang chuan aran hlom thatanol maya ka rak tuara ka ding chota ka thlir takar mai ka pension ngam to lo ka thlan film chu ka beka chuan a luang nge ya ka khup chu asai ngara a chiela thok le khata ron ding thut mai chu ka tre tuara tlan mai ka han tum ka kela chu bung zungkara chuan alo tang zuya a ri thota atlak nalama a ring titliak ni om tak hian alu chu azoi ngoya ka reile kalama aron phei ta char mai le ka tala ka kela chu tang het na samai si aron hnai zel oi ka rei ka mei cher chu aron raplum le a thim veka engma ka hmu theilo a tha hroi ri chu alo hnai zel si ka za chuaya ka trapa ka hlau bok si ka beidong ta ka thingai don ani hi ti in ka mit ti chu aluang zunga ka mangang chu ka au vaka are hian re tlok mai min chan tum reng an om lowa ka beidong in dam chena reng ka nei talo a topa chuan ka mangang top khok chu mit tui tla zoi chung chuan ka tong trai ta rengot maya ka tong trai chung zong chuan min kal huala a thori huama mu thei lo mai la min en reng ni hian ka hria minute som don thin lung taka ka tong trai zo don lam ka amen rual che chuan thom chu are ta mak maya mei char ne na lo tan hlok chu ka hmu boka thian panol chuan ka ke chu min lak chu puya in lam kan panta ani khotlanga ka chanchina thandar nu chuan ka thil ton le hriat tum chuan in leng ka nei all lova local piang ten hena ka lo soi zia chu tong trai na ngai thatu pathian nungin min chan himani ti hi tuna chuan a khomi tam zok chu christiana anin let to a missionary nula fel takina chanchil na azara christian po an pung ve zelani tharau sualina ti buai in pakhat chu bai sang te khiang te aizol veng pakhata hian mi in hnuai luin ka khosa ve a kan upui le ka fapanei chun nen kan hlim ve le thin he kan in lu a kan in suan lu ma zong kha chuan sang ha chakwa somkwa pathum fur khochiat lai nia kan na tho na two wheeler workshop lampan chuan kan bike tong ve tak nen chuan kain khal chuaka ni danga han hre na em ka nei ngai lo te lul nen vo in ni chu ka phur lawin mol tu nei tlat hian ka oma kan upui le fapa te kal san po ka hre hle maya phur lo tak chuan ka tlan chuak ta a tun lai angin mobile phone man zung turte alom lawa wangin chiat thata po chanchin han in hril zung theila ni lawa chuna ka hna thok ta chu rel ruamin kam riau tu hi om tlata na tho po atui tak theilo tlai lam dar li le chan vea chuan in lampan chuan ka tlan hota a rala tanga kan thir chuan kan in kot le bulvela te chuan then om ho chu an lo om deuh thup maya ril ruah lo thon na nen man mo tak chuan ka tlan phei hlok in kan lu chu kan nu chuan trap deuh pur chung hian uram boite hi ai ni zui hlok ka fapa khomamu kan mu chu ka oi theilo awa mak ngai em asam buang thar mai te chu alo tlakol veka avun nung sa thin te chu andang le pa a chawin a tho ramani ti hai rual ani lo a kut kan vuan chu a vot veka a phudeu zoka kain sum man lo ka mit tui chu aron far fepa ka fapa dei chun ka hmanga em chu ku in ka mit tui chu ka hru fapa kan nu chuan thil om dan le an thil ton te chu ti hian a soita ani i kal nu dar kar khataliam vel to ang boite hi a thil khal tur vel nen chuata da in kain suk sana bathroom kalut chi ang boite chu a tre ta vak maya man mo takin ka chuaka ma se eng ma ka mulo a khur hlok kan thleng sil na lam chu amel renga
a trap le thina ti ngai na tak po ka selo a thawang te hawin kan hau der vela a trap chu a bang vele maya engma ka hmu lo awang le thom tak nial po ka hriat lo awang chuan han ngai that lo na po ka nei ran lo a tlei le tak em awang chuan kain suk san le a minit nga vel aliam manang tia chuan a ma aina sa chuan a trele ta vak vaka man mo em chuan ka tlan chuak le a ma ang bok chuan engma ka hmu chuang lo nei ti hriat tak hian a khur hlok hloka thleng silna lam bok chu melin a trap hlok hloka karil ru tak chuan ka ngai chu a thazan lo ma se hmu tur le hriat tur engma om si lo awang chuan ka beidong hle ani kain suk po chun zom lo chuan kanin pu a amu hilta ani chon ho her e rong bol don nei lama chuan boite po tlei le to boka ti in kain suk lai chu chun zomin bathroom a chuan ka lu san le a kain su zo trap to ti chuan boite chu trele ta vak vaka a thoma tang chuan a hlawin a thlabar tak zetani ti a hriata katlan phei wata chu taka thilwa hmu chu oi ani theilo ka fapa chu papakhat ruak veka om mel che em mai hian lo chiat khum vela alu champuya sa shrep ang mai hian thler duai maya alu ka kar tang chuan thisena chik zuai zuaya amit mu veilam chu a uai pura thisen chuan a bual zui boka a ha te la chu a sein ara pom ema kalama chuan ron hoin min ron dui ta vur maya ka khur hlok hloka au chu mai ka tuma ma se ka o reng a chuak theilo chuti lai chuan a kut tin seile thisen ne na in chi nuai chu a ha chuan a se thlangau ngawa ka khong vek ka cha theilo ka mit tui chu aluang zunga thei se au chu awak kha ka duwa ma se ka thei si lo a khur dera a mit tui chu abianga chuan aluang nge ya thok an la hroka a om dan le mel manga chuan a hlau hle ani ti chu hai rual ani lo a soi chun zom le ta a kutin se thlang na atang te chuan thi sen chu chuata chuan a far luka chuti lai chuan boite chu thi chongin chuata chuan a let renga han poma chan turin ka che thei bok si lo chutia ka thlir reng lai chuan boite lu chu khoi atuma ka thin rim le hlau tong khong chuan ring zet hian ka auta a chu pa chuan thin rim em hian min ron ena o amit mengra pom le ti bai om zet te kha kalampan chuan thutung chung chuan alo phaya chuti lai tak chuan kan kong ka chuan kik dota chu pa po chu abo ve ta dai ani ka au thom chu kom thlang nu in nga kin alo hre hlawa ti chuan chu pa bo nu chuan ka che thei ta a kong ka te hongin boite hi kan boi pui ta nga la then om dang te an lo langa kan chan chin le thil ton te chu ka soya ma se boite hi pu ka tum lai tak hian a khu bora asam te chu ka chula ti hian asam te hi atla a zoi muang chuan a dang tela i lo ho hun kan ngak tok mai ani then om te chuan zan ri ei kham thleng chuan min men puya ka om tak china chuan kan nu potlem chuan a thla muang ve deuh ta a boite po dang lutuk le atak savot thler te chu a zia om ta a tong trai na ne na min thla in then om ho po chuan min tin san ta ani hem zan hi chuan tluang takin hun kan manga ma se kan nuero a phudor dora a trele thuta mutmu po kan tu mang lawani atu ka chuan in dang zongin kanin thiar chuak nga la hetiang thil hi voi khat ma kan tong le ta lawani thu bel veng dang te kan om nu hian tlang kam ti atanga ka hriat le danin kha kan in lu kha pa fai nan lo lu to a kan lu ma kum nga kalta chuan zan khat chu a fapa leng ho rui ho chuan apa mu to chu rei puina lu a che ka a kut tin te chu player sin a che thon saka a ngai san na sa in a thi pha ta ani mi sei ka hriat zel danin a fapa chuan enge ti po a hrelawa a ho lai po a hrelo hrim ni in ain sei ani ome kha in kha kan lu ma zong kha chuan tu man an lo la lu reng lo ani